June kumsang kazakwa sumsari pathum aniya. Yegar chung kwa te chu Michigan changin Montana kemneya intihlim turin ang kala. Nober Marietta yegar chuan Montana chimthlang lama achung te intihlim tura shwai chu nuam atihle maya. Pa berbil yegar hi motor siam chuana industry ya nathokaniya. An family trip atan hian thakha chung chu chol alak nge ani. An fanu kumsaria upa Suzy yegar tan chuan apian tirata chol manga azin chwa vaikhatna aniya. Bilanu le pa Suzy pile pute chu antel ve boka. An kemna mun Montana tlanga chuan intihlimin nuam antitlang hle ani. Juni somni pali kumsang khazakwa samsari pathum chu pathian ni aniya. Montana's Headwater State Park chuan zankhat ba karia antum to lova. Atuk tho chan niya chuan mundanga chol manga kalle antum ani. An zanto berzana chuan karte dengin an hlimtlang hleya. Kart an den zo chuan an puanina chuan motorin an kal sangsanga. No pangzi nga o upaber chu vena amua. No pangdang palite chu puanin pakhata an mua. Suzy chuan zantina amudona ati chinangin anu chukwa in mutuina na fopa. Ti chuan ngay ngam takin anaw telem kwa in amuta ani. Puitling hau chu camper trucka an muve boka. Zan atlay to hleya an zawai chuan tui takin an mua. Zingdarli vela chuan Suzy u kumsom pathuma upa Heidi yegar chu an puan ina thliwat takron lut chuan ati hara. Akyanga mu Suzy chu amuta hau lau maya. An puanin la chu zai thler na ti sya takin alaw ka huang may boksiya. Ti chuan rang takin anu le pamut na lama chuan tlanpeyin Suzy omlau thu chu avashilta ani. Nuber Marietta chuan Heidi thusoi chu atira chuan ashethiam mai lova. Suzy chu inthiar turin akalani aringa. Nyamasela Suzy le au unaw dang temut na lam an tlanpei chuan puanin lau thler luai chu an mu ve ta a. Chuta cha chuan ngai that lau na lian tak an nei ta ngalani. Campground le a chevel an han engel pu in Suzy reng mu tur a talawa. An ngai te chalo tok turin Suzy nau telem zantina amut pui zia chu leya alo let bal mai boka. Ti chuan Suzy chu abauti an shethiam ta ani. An nau telem chu angai pui mo chin ema wangin Marietta chuan a fanu chu ti luina in tu emo in a shwai lui nge yani ti chu a ring het bur mai ani. Ti chuan bil chuan police ta chu a call ta ngala. Deputy dona duty lai takaniya. Ti chuan Suzy te kemna lam Headwaters lam chu a panta a. A chianpa investigator ve thau John Onstead chu alam koya. Campground an thlen chuan yegar chung kwa te chu an lau chi ai hle maya. Bil chuan thil thlen dan te chu shil zung in an fanu bawna puanin lam chu an panpui ngala. Investigator pahni in puanin thleran mu chuan Suzy chu tu emoin arubauti an chiangam veta ani. Investigator Onstead chuan nimdayina atlakhu to chu asi data an chun chuan leino nga phekhok thla chu amuta a. Ti chuan FBI lam an shelter ngal thoya. Special Agent Pete Dunbar chuan kol chu alo changa. Inruk bau khesa hian atlang puin FBI te hi anin rol ngal china. A chan chu minute tin hi a hlu in hun akal nempo le anruk bau chu dama an mu na chance atlem china ni. Dunbar le Special Agent William Terry te chu arang thei angberin campground lama an kalve ta ngala. Zinga FBI te an thlen hian police ta chuan an thei angin Suzy chu an lo zong veya. Suzy chung te po zona an zot kwal bokani. Evidence an nei thei om chun chu phekhok thla le puanin zai thlerna chau kha aneri maya. Dunbar po chuan Suzy chu kidnap nge ani aring tabur maya ni. Suzy ibo an zonang hian tumi bo ma Montana history a hian an la zong ngai lawani. Suzy bo chu kidnap case anga kalpui ani awangin an zong gor hleya. Thlona le longmang te in an zong chanta a. Thlona mang chuan yegar chung ko kemna achang chuan an zonga. Ti chuan an zonna huam chin chu an zau zel bokani. Ram hnuai chu ke in an zong boka. Hetia campground le a chevel an nu chuina pui thei tur police ten an en hian kumnga liam ta a Suzy bo na hmuna twal tha case an lo nei to chu an hre chuak ta a. Chu poi khoina chu meninga kumsang khazakwa sumruk pariata thlengania. Mi panaw pangrual chemical zinga kumsom pahniya upa chu zan an mutlana vi aniya. Chu mai baka alua hliam na tak anei boka.
atuka abawra zuya miswal chu mu chhualovin ala omreng ani police thenkha chuan miswal chu alo letle ani rinna an nei ta a Suzy case boypui tu investigator te chuan Montana campground kyanga criminal record lo nei to abikin no pang khwai khem ching deuh te chu thu an han zot fia ta a poi khoina thlen la ya an omna nia an soi chat pui tu nei lo le evidence nei lo te chu lie detector test nei tura station lama shwai anita a polygraph examiner chuan an suspect pakhat chu Suzy bahun zingdar thum le achan vevela chuan engi ati an zo chuan chupa chuan chuti hun la ya athil ti chu a hriat thei to lo thuina changa polygraph result chu achang thei ta tlat lo maya an suspect chuan dot asoi nge thudik asoi ti po a hriat thei ta lovani ti chuan agent te chuan achang zok nan tin an suspect chu psychiatric hospital a shwain sodium amytal chu serum anti mai manga in puan tir chu an tum le ta a sodium amytal hi mishing taksa an chiwlo hian mishing ati zoin riru changcheu turkha athununa mishing chu ariru in thla dul tirin achong du ta china ni he thu serum noya hi chuan atam zok hi chuan thudik an soinge nge china ni damdoyin na atho chuan an suspect po chu ariru a ha damta anyang chu angai to na ron fimin Suzy bola ya aum na chu a she chhuak theita a Butte Montana aum thua sai chuan investigator te chuan Butte Montana lama chuan an suspect chu an lo hmule hmulo an zota an lo hmu ngei thu an soi chuan rintet li sa changin an thai bau theita ani ti chuan an rintet le chun a fi hlim le taksia chuan investigator te chuan mi puite puinan ngen ta a mi za chuangin police te chu tips ron pe in tu chui tu te chuan an tips don te chu an bo zui zel boka ti chuan tu emo hian police te hena chuan arang lama Manhattan Montana a chen oma cheng kumsom ni au upa chu ami zia mak ati awangin ron thli thlai turin a shila ti chuan arang lamin investigator te chuan an bo zui ngala nima sela ama chuan hanril hlel tur an hmulowa chupa chuan no pangbau chu an hmule theina na chanpui ein huam zok thu alo soyani ti chuan ren hlel tur po nei lo chuan Suzy bo chang chuan kar khat alo liam ta a ni khat chu Gallatin County Montana deputy ina chuan phone call alo lota deputy nu pui chuan phone chu lo changin mi pa pakhat chuan Suzy ru bau tu ani thu ron soin US dollar noi nga a phut thu aron soi mau maya chu poisa chu Denver bus station a da torina chila Suzy a kol ngei ti chenan Suzy ku zung chal tina chuan tin par kan tiang kha aum thua soi boka anin biak zo chuan deputy nu pui chuan a pasal a kol ngala ti chuan special agent Dunbar chuan yigar chung kwa te chu an kol don chung chang le Suzy kutin par om te chu a shila Suzy nu chuan chu tiang chu Suzy in a ku zung chala anei thu soin a fanu chu aladam nge yani be seina lian tak aneya agent te chu miswal chuan alo kole be chein an lo in rom an loka mase kidnapper chuan arong kole ta reng lova hunaliam zela miswal chuan poisada na turle a hunte engma aron soile taxi lova chuan tu emo in an fiamani rinnate annaya ti chuan headwaters loya chuan ruang anjong chanta a yigar chung katan chuan be sei about ta hle ani nimasela bil Maria ta chuan an be sei na chu an la lo lova an fanu ruang an hmu po alani lova an fanu bau thuwa chuan tlom mai an la tum lo Maria ta chuan Suzy nu kani angin rin om takin kalau nga kang ti in kema le kema kain tiamani atiya bil chu atnalama aletle angai to wangin Montana campground na omreng thei anni to lova ti chuan athakhat chol lak alo zo taksia chuan an fanu akhwang cher bona mona chang chuan she tak chunga an ho alo ngai ta a Maria ta chuan a fanu a hmu nun berna achanga hodai mai chu a she hle maya investigator de chuan an thei top an chhuat tur thuwa an tiam hnu chuan she tak chungin an kaltir thei ta shamani an ina an ho hnu chuan Marietta te no pa chuan an fanu ru bau tu in aron kol le an be se awang chuan FBI lam chuan phone company te chu yigar chung kwa in call an dona piang lo chui zel turin ro manna an siam ta a an phone a chuan recording device da turin an ron boka yigar chung kwa le an chan de chuan mi bau le kha sing khat chuang an siama Suzy omna shil theitu emo lo hmutu anom chuan
loman chatok tak an siam bokani thakhat dang aliam leya yegar chungkwa chuan kidnapper chuan arong kol an la be safana engtiklai poin Mariata chu phone bula a thu chot china chum khat chul thila mini somlek a chho alai chuan phone chu aron lut hlau maya an fapa up ber den chuan alo changa kidnapper niya inchal chu alo ni ngei maya den chuan a farnu chu thwa sham turin nge na mase kidnapper chuan a thailo thule FBI le police anin rola wanga alung oilo thu asoya Suzy a chwa vai chuan man ani ngei don thu soin phone chu adale tamak maya reilotea Mariata chu ina aron howa kidnapperin arong kolla ya alo umlo chu poi ati hleya voice recorder a fapale kidnapper in biak na chu angai thla a mase a o changringon chuan tunge ani asia thei silawani kol chu chofak na dor Wyoming a payphone changin ani thu investigator ten an sherwal chuan chulampan chuan an kalta ngala mase vandoi thak takin dorngak tu nu chuan tu in nge an payphone chu ronmang a she thei to tlat lo maya an be sena nei chun chu be sei tur omlovin a tham ral le ta ani thakhat dang aliam le towa mase nu chuina pui thei tur engma investigator de chuan an nei theilawa ti chuan sozi bawa changa thlariat lai aliam nu chuan Gallatin County Sheriff Office chuan nula kumsom pakwa upa Manhattan Montana about thu an report ta a he nula te chena hi Suzy te campground na anriana achanga melsom chawahla omaniya nula hi Sandra Smolingen aniya anu soidan chuan a fanu chu February ni kwa thlengkhan a chianten an la mu thu soin February ni kwa zanlaya chuan a chiante ne na intihlim a chuak chu ina a ho ngei thu an soya chumi nu chuan a karnen chuan a baumak thu an soya ni Manhattan Montana hi kholian tak ani shen lawo wangin police te chuan Sandra po chu an lo chi ve nge ya ti chuan a kar chu zon phot tha in an shata ani deputy don chuan Suzy case chu ala boy pui renga ti chuan police te chuan mi bau case pani boy pui tur an lo nei ta a deputy don chu Manhattan marthang lama a nu chuina nei tura ruatani ya ti chuan chulampan chuan ain khal chuaka Horseshoe Hills anti mai tlanga chuan motor ke thla le tharlam tak amuta a tlanga chekin ang tak chuan amit alata hleya ti chuan chekin lam chu motor atanga chok chuan apanta a thleng chep ti chuan me cheki korte leya lawle reng mai chu amuta a kongka chu alawin kala atlo honga alu chuan pon engemaw hian thilian tak hi alawin khowa an honnak chuan kar alawne reng maya license plate alo umlova nimasela kholian ani lo bok nen deputy don chuan kar chu Sanjay ta nge yani ti a shechiang hle maya mase Sanjay ero mutur a umvelawani officer hole mitlom ngai de chuan check-in le mel nga bial chu an han enchanga evidence ne thei tura an rin te chu flag eng tereu te in an chin chha zela ni an enfia nuwa chuan 55 gallon drum alkadra barrel kan ti angkha an muta hlol maya a chunga chuan thil kang bang alo oma mei vap kara chuan ru them alo umnuala abul vel ram an han ennak chuan yer somsari panga bial chung mun tin deuh thwa chuan ru them chu an mutanwal maya ni ru te chu tereu te te an ni hloma chante ta ni ti asia thleya ru noi te te an char khom chu zahni ayin atam dayani pathologist te chuan ru te chu mishing ru ngei ani ti an nem ngeta ru chen khate chu mingo me cheru ani ti an soibok dental records achanga alandanin hale khaberu achang chuan Sandra Smolington nge yani thu an nem nget bokani investigator John Onstead chuan Suzy po chu Sandra kidnap tu hian a kidnap ve ni rinna aneita a investigator te chuan case pani arwala khoyin an tho hauna po a chhaleya cho chhun te po an fa khau chhin ani hetia cho chhun an fak la hian an zinga chuan khotwal mi pakhat David Masterson hi alotel ve china an nu chui chungchang te chu azodze boka hepa hi ahma a Suzy botira an chen omnu in rang taka police te hena enthli thlai tura ati pakha aniya David hi ex-marine ani baka local contractor aniya hetia case kal lai zona azo tak zia nu hian deputy don chuan makti na riaw vaneita a engwangin nge Suzy case chu alonga even ve mmti in
zona anei pha bokani atlang puin poi khoina police ta nu chuina lamngai ven viau tu hi chu poi khoina innam hnoi ani du viau ti police officer chuan an lo hai lo na samaya heba ka hian tlangkam ti ti achangin David amizia chu amak anti thu an shele zelbuka bozon run pui an nei puin ein volunteer zia FBI special agent Pete Dunbar chuan David chuan senrai ru an charna mun chu a she ne viau ti a she chhuak boka heba ka hian senrai nen chuan an in date ve zoi ti po a she chhuak le bokani ti chuan lo theilovin David chu suspect anile ta a polygraph examination chu a phalna nge hin an neya nimasela polygraph test chu apal tlang ta hlau maya ti chuan a chian le zwal nan psychiatric hospital a chuan sodium amytal mangin an han be le ta a damdoya an chiu hnu po chuan zona chu thatak takina changa innam hnoina anei lo zia asoya chutiang hnuwa po rinhlel om theitur engma asoi tak lawa wangin suspect atang chuan avoi ni atan an thaibo le ta ani investigator de chu an beidong ruta hleya khoya changin nge miswal hnu chu an chhuyang ti po an she thiam lo tak zet ani kumsang kha zukwa somsari pali ni puilai alawin her chhuaka criminal profiling lama mithiam tak Patrick Mullaney chuan investigator te chu Yeager case information an nei zongzong adila profiler Patrick chuan Suzy Rubautu chuan military training lam tun siat anga hle ni in a sia a thombeng chengsiam me lawa Suzy aruk bau theidana thashringa tak ani aring bokani he mai ba ka hian miswal chu roi pol lutuk lo le rirulam har satna schizophrenia nei ani anringa chutia profilerin athil mu chwa asoi hnu chuan investigator teril ruwa chuan David Masterson aron langle tatlat maya ama khan polygraph test le thu serum test lopal tlang to ma se schizophrenia natna aneyani chuan atak le swang to ana athler shan thiam lo wangin olsam takin test chu apal tlang theidon ni in profiler chuan asoya heba ka hian profiler chuan kidnapper chuan Marietta Yeager te chungkwa chu Suzy I aruk bau chama cha cha akola ringa kidnapper tam tak hi chuan an miru bau te share rengnan thilda chatte an ruk bau cham chu an pian cham angmaya lumte an ching china an ruk bau tak te chungkwa chu engtiang takin nge atur tir ti shat an chaka wangin an kol chin bok ni yen profiler Patrick chuan a soi bokani Suzy nu chuan kidnapperin alo shat ve turatan le an ko chhuate in be sayin interview tura somna chu apoma a Christiana le arin achenga athlerin kidnapper chu poi ati poi thoa soya afanu aruk bau chan chu mai chana nge zo adu tho asoi bokani juni somni palizan kumsang kha zakwa somsari pali aniya Suzy bo changa akum khatna cha cha ani Marietta chu amothai hau lawmaya profilerina Suzy bo chama cha cha kidnapperin alo kol arin thukha ari ruwa acham renga zingdar thumle achan veya cha cha chuan phone call chu andong tange ya Marietta chu rang taka thovin phone chu ala a chupa chuan Suzy nu ini em ke hi kumkhat kalta tunang hun chia I fanur bau tu kha kani atiya Suzy nu chuan ka fanu kha min pelet lero ati ina changa ma se miswapa chuan phone chu ada le takmaka chuti lai chuan bil chu akyanga aloding vereng to ani anin biak na chu are lo em awangin khoya chenga phone call chu local nge ti po a chui theilowa reilote a chuan call chu andong leya Marietta chuan chang le in kidnapper bok kha alonia chupa chuan afanu chu adamba ka an pani chuan anjin kwala hunwam tak an man thu asoya Marietta chuan afanu chu aladam nge yani ti chanan biak adu thu asoi chuan miswal chuan akebina tuitaka amut thule angai tua omlo thua aron soya heti la hian Suzy pa bil chuan an phone call don chungchang chu FBI te alo shil ve meka phone man na achanga FBI ten an man lo chu a hlo wang chuan Marietta chuan rei tak biak atum ru hleya atung trai sak chin thule pui ati pui zate a shil chuan miswal chuan tung trai sak to lo turin a shila hetia anin biak hi darkar khatvel lai chuania FBI profiler Patrick Mullaney chuan Marietta in afanu kidnap tu nia angai darkar khatlai inthunun taka abe thei chu mak ati zok hial thu asoyani telephone personal te chuan call local na chu Sarasota Florida thlengin an chui theya
mase vandoi thlak takin a aya hla chu an chui thei tatlat lo mai ani beiseina sang tak ne na lo ngak tu yegar chungkwa an shatir chuan anni po an hnual ve taroi maya Marietta chuan a fanu chu aladam ngei ni ina sia a kidnapperin kebina amut tho a shil chau chuan aril ru alwa a beiseina anei san to nen an hlo cham le taksia chuan aril ru chu ana hle ani thakhat aliam le hnu chuan ran vulna in nei tu pa pakhat chuan police station a chuan a telephone shui chu mi tu ti shat lovin a po ruk thule a telephone bela changa alandanin a phone a changa a call me alo yegar chungkwa contact number in dial na alo umreng maya telephone shui zone kong an han en chan chuan hwan nei tu pa chak ke thani lo chak dang ke thla alo omboka chupa hnena chuan ran a vulna mon she chang tu minglis a han dil chuan David Masterson a ming chu alo chuang kal maya ram nei tu pa chuan David chu a thorchin tho asoyani investigator te chuan David chu Marinsa a tholain communication specialist ani chinti an che chuaka telephone shui poruk te chu a thiamna sadon ti chu hairwal ani talawa heti hunla hian voice print analysis manchan ani towa ti chuan agent te chuan he voice print analysis man hi an rot veta ani ti chuan scientist te chuan sound spectrograph mangin ron call to voice pattern chu chart an siam ta a voice print expert chuan Suzy Bo chama ron call to ole Davida an kom chuma an voice record chu an han khai khin ta a ti chuan ain milcha ti expert te chuan an soita ani investigator te chu an voice print analysis report nen chuan David Masterson ina chuan an kalta a ole Suzy te ina call siam tu o chu voice print analysis manga ain milzia an han shil chuan David chuan noi chungin a o ang tak chu chungte anei thua soya ti chuan investigator te chuan rom an siamin David le a o ang tak a chungte a soi chu mun khata omtirin Marietta chu an call don ani ran vulna nei tu pa ina phone ngei mai chuan Marietta chu an call ta a mi pathum David le a cousin pahni te an nia pakhatna pahni na le pathumna ti in an hming an invo a pakhatna chuan a be masa a pahni na in a biak chuan Marietta chuan ron call chin tu pa chu a she chang ta hleya pahni na chu David Masterson ani nge ya mase David chu mangot don se finfiana chang tak an nei silawa in pontir nge andu awangin Marietta nen chuan mai chana in mu se ain pon tak melin tihin Marietta chu Manhattan Montana lama chuan kal turin an dita a Montana chuan share rengna chalobak anei lawawangin Marietta chuan a she hle maya nimasela afanu amule theinan le alo swang to achin afanu rubau tu chu mai chana nge amu theidona wangin alo hnial lem lawa mai chana nge chuan angai dam thu shil aduani ti chuan September ni sompani kumsang khazakwa somsari palia chuan Marietta le David chu anin muta a anin mutira anin chebai chuan Marietta chuan ama ke enringot khan rirulama har satna atok mek ti ka she thaya ka fanu rubau tu ani ti ka she thayani atia Marietta chuan a fanu rubau tu chu ama ani ti a sha thu asoi chuan David chuan tu poima asoi lo zia in achang na ve hleya darkar kha chuang in bia in Marietta chuan athil swal ti chu pommai torin David chu ashila nimasela atop thlengin David chuan athiam thu bak asoi lawani ti chuan David attorney chuan fair taka thil an kalpui thule anin biak chu atok viau thu asoya ti chuan David chu roma chang chuan achwa puita ani David chu shenbe thei niloma se Gallatin County Sheriff te chuan darkar somni pali chung enthak na an thoka an enthla ti po chu thupoi ngain an shelawani September ni somni pali alo thlen chuan miswal chu ache cheve don ang ta hleya zankwa chuan David chu ain pona changin an veng hi ani topa atuk zinga chuan an ina changin aron chuak lawa investigator te ngai chalo chuan a in chu an han kika mase tuman aron chang talo anna thona mun an enpoin a chuang lawa heti mekla hian yegar chungkwa chuan phone call an dong le ta a Marietta in pona a chwa lok hlana kidnapperin arong kol chamcha cha kha ani tunchuma chuan miswal chuan a hming asoilang veta a hming chu Travis ani thu asoya mase Marietta chuan minbum atumna mai ani
rongkol tu kha David angei kha ania tu emolem chan atum ani ative tlata Suzy chu aladam nge ani ti afin fia thei thole phone a chuan achong tir tur thu asoita a soi zo chuan Marietta chuan naupang o in mami hun nom tak ka manga anuam lutuk aron ti ya mase Marietta chuan afanu ani lauti a hechang hleya a chan chu Suzy chuan mama ti bakin a kau ngai lawani anin biak lai chuan Marietta chuan David ti in a kau cham che ya David ani lo zia soin chupa chuan ifanu hi ihmule to ngai lawang ti in phone chu ada ta mak mai ani Marietta chuan FBI te chu akola phone chu an han trace chuan Salt Lake City motela an chui lut ta a David ta ina chenga melzali la ya la omani nge ani FBI te ruma an valu chuan miswal chu alawin sa sengman towa Gallatin County Sheriff Thomas Olsen chuan David chu ahma ai zongin midang tan a hlo theidoni na sia a Suzy o ang taka a man kha ano pangruk bau thau ania ngem ti te chuan aril ru ati boy hle ani ti chuan evidence chang tak nei lo ma se poidang a khoile ma in David chu khwa a aron let le vele thunei tu te chuan nang chingin an man ta a man ani don hnai ti a shat wange ni an khwa a attorney thiam chung chuang chu alo roi lok diam towa police ten kutkol an buntir hnu chuan an handapa a ke kor iptea chuan Salt Lake City motel room lo hona le khathiama Travis ti ming chuang chu an mu chuak ta a investigator te chuan David in chu search warrant nen andapa criminal profiler in alo soilok to kidnapper chen khat chuan an mi thale ruk bote sha reng na tur engemo anda thachin ati angein David a freezer a chuan satwam na mishing ti sa hlom in tuam an mu chuak hlol maya pakhata chuan Sandrai ming a chuang nge ya package dang an han hong chu mishing kut a ko zung chang pani hliam an mule ta ani FBI te chu David a attorney nen chuan anin bia a David a attorney chuan David chu ain puan to thule mi pali thina a thiam lo thuwa ain puan thu asoya anjin aya mi atha hnema wangin investigator te chu a chhong ve hle ani David chu mi atha thuwa investigator te hnen a chuan ain puang ta a kumsang kha chakwa somruk pasari dai to khan alawin chan towa tola tha ma sakber hian high school senior chaw alania chum kha chu azerlai pui pakhat nen chuan anin ti thiam lo hlemaya anin swal hialani ome chumi wang chuan David chuan huatna na satak pa in an swal pui pa naw a thian pa ne na ngakwai an che alai chu a mu fu ta hlo maya ti chuan an swal pui pa naw jok chu aka phlum ta ani atol tha voi ni na chu kumsang kha zakwa somruk pariata headwater sa mi panau pang kumsom pani mi an puanina thi chhonga an chhar atuka thita kha aniya apathum na chu Suzy garkha aniya zana anin ti hlem lai chu en thla in amut fel thleng chuan a nga ka ti chuan an mu hil tuita motia chuan ponin chu zai thlerin Suzy chu apom chhuak ta a Horseshoe Hill Sandrai ru them an mu na tlanga khan shuain a rek hluma ti chuan arwang te chu chansomin a the thang zoita ani ti chuan a palina chu Sandra i ani ti achang ta hleya David chuan soi chun zomin Sandrai nen chuan voi khat an leng chhuak do na mase mule adu to lo thu Sandra chuan ashila David a thinrem chuan Sandrai ina chuan alu druwa a inrin lo hlan chuan khuma bo thluin dak tape chuan akuta chon saka aka chu a chartel boka atumber chu thatlova rukbau kha aniya mase dak tape chuan a hnar alo chartela wangin Sandrai thomhno a khung felai chuan Sandrai chu thochamin alo thi reng thu asoita a ti chuan Horseshoe Hill chuan Alcadra barrel kan ti mai khatyang chunga khan a halta ani aru te chu chandarin Suzy ruang a the thangna chuan a paidar ta vela David chuan ain puana chu jingdar thum vela a zo felta a ti chuan a sela dalu ania prosecutor te chuan death penalty a mulaunan theitop an chhuah tur thu shilma se ain puanna a zo fel nu chuan a sel chunga towelin ain khai hlumta ani